thuốc thuộc cái đó hem mi chung chang a hian tlang te vin soila ding lam vei lam ti ril ru pumia lovin ka soyang e chu chu kan speaker pon min lo englo ta sala min lo thathiam ta sala voina hian he chu hem mi chung chang a hian in dik tak chuan a tu te ma hi kan in ring hlel tak tak to pon ka hello game kan khel ani kan play ani a za thak ke ni ding lam mi te po hian sarkar masa lokal to kha ani nam hoi man lo ni hi a kan tia I kan ring hlel to lo ni ai nam hoi man to lo ni hi kan tia kan en liam to kan thlen to ni tin opo velam mi te point kan dinglam mi the ai nam hoi tak tak po an ring lo het di em ma kan house leader po chang man an riat hian an ring hlel tak tak lo ma se IMC in thandon wanga a ui kai deu tura indu wangin kan in mebel chop mai to ni hi aten no mani soi tla ka po ngai to lo chu wang chuan hemi chung chang a hianin engemo house chunga pon lamina anron mua gameplay kan du wangin kan ril ru om tak po ni to lo thengin in ring mi puin an ring hlel thei da lo mo ti ril ru puin kan in mo pu ton mai to ni chu wang chen tlang de bin soila voina hian he thi le hi soi thar tlak pon to lo ni china pu ra mo kan member zom takin ron soi kha adi kani thilak kal turanga kal to a anu nung phungin se ti khani to mai a chui tuin an chuianga adik lo chon an tuar mayang kan ngam theu to ni enge ni hetila hian thil kal mek chui tura mala khani to a chuti lai kara chui ro se tiang chi jong dewa a rang takin bo zui ro se ti bo zui ni to mala khani to a kan malo ka chap char kut lo om turi art and culture department in lamwala buat sai ni theinan mala ro se ti la voina hian chu tiang chau chu ni man lang kal pui mup to a thak via bang chu ta soi zui chal kan du chuan ma khalo la lo ta selang chuan chu tiang kha tiang chuan apoi theya lamwal te midang pon lo buk nan theya ti mai kha soi kwal du vakilang chuan soi kwal teu thei tho ma se malak na kala a den culture in thui tak man la to a soi ngai to lo thil kal to sa ni chu tiang che chu ni voina kan resolution po hi minute thum chau kala ma minute li ka mang mo minute group vel kala ne ya ding ma sa ka tang lau chu ka lom hle mai ku speaker hemi chung cha a hian soi du ni lang kan fiat zong hi ril ruin ti na ton na tur tu te mo thut leng vak kot lai mi ti phung leng kan soi chon don chuan kan in ti na ton mai don ani ke po han soi tur ka nga mai voina hian kan revenue minister in zom takin ni china tu soina tar lang to thuleng va ka chuan chu ti zat chu sarkar masa akhan thu nei tu te khan don turan ne ru man na om vek to ti te po thuleng va ka om ma se kan soi du lo ani na taka chuan ki na ka hiat dan phei chuan vai bel chenga mai po ni lo written agreement nen thap vai bel se som hi khoya mukal turin ru man na omani ti te kan pia ni chung te po chu vai si pai la ka lo film khur tak ka lo che to chin te hian film khur te in ro man nan siama ti te soyo mani vai si pai la ka lo film khur sang to ten film khur te in ro man nan siama chui fellow chuan an mani tak lang loin hetilai chevel pharvel te po khati hun laya how to pa ber officer chu tiang khatiang ti te thleng te point ti kholai ti chuan soi omani ma si khang zong te kha lo soi chuak thar ve le vek don ni lang ril ru ka in tin na ton mai ni chu wang chuan thinlung takin iding lama mi te pon an ni hian khilan lo ti dik lo ni tin kan soi du to lo wa kan ril ruwa kan thiam kan chan tir to a an hun line anti swal man to lo lova pathian in chunglam in aveng hlawani hi kan ti to mai ni khang ai dang kha kan nei mai ni dinglam mi te po velam mi te po in ti sual turi an ring tak chuang lo khalai kara khanin mi puia game kan khela in ril hlel tir kan tum chop mai ani to ina chunglam in avenga an hun lai khan poyan lo khoi man lo ani hi ka ti to ke mi mal ngai dana chuan
ก็หลอมปุยจกวิวตัวนี้วันนี้เฮียน